ole hei tung thuma chuanin virus ron leng mek ron dar mek khanin India ram aron thleng le tlat maya hei hi apoi viewa chuti rulin a hu phur om vong ani India ram chhunga mi pathumin an kai ti mu chua ani ti kha update thar bera khan aron om le tlat maya hei hi COVID-19 kan hria kan lo tur to a chuwang chuan a hu phur om teng viewani India ram khoi hmuna nge an kai ti te an mu chuana te karon soi chinganga hetiang hrileng ang chi virus paitel abik takin Mizoram chunga ngat phechang kan boile view dor ani ti kha a chiang sa reng maya tuna po hian Mizoram chunga hian alo omreng to em kai a symptoms mo alan chuadan andan nalan chuadan anga alo omte kha alo omreng to em ti te po hi a hriat to mi lawani engpo ni se helai aron po si kan siaranga HMPV virus news live aron tikul maya heta aron soidana hi chuan Karnataka khan mi pahni inan kai ti mu chua ani ya Gujarat pakhatani aron tikul maya chu a Union Health Ministry ten aron puang chhuak ani aron ti rup pokani hetiang angchi abi takin COVID-19 ang deuh thau khani ya kan lo hriat nual porinom to a symptoms te anatna aron lan chhuwa dan te khatiang kha chu hritlang kan ti omna khatiang khu kan ti te khosik te poning chu thang tiang kha ani le a engpo ni se COVID-19 ipon kai chhon a olsam an lati zui ani ya engpo ni se kan film khur awan hun le do ne Mizoram phechu state in to del lo kan nia kha kharil ruwa khan hemi HMPV virus adar le mekani India rama pakhat mu chuani aron ti kan han hriat phei kha chuan ril ruwa khanin thil tam tak COVID-19 na kan har sat to na ang chi te ril ruwa alang lo thei lo ani engpo ni se Mizoram chunga chuan tun den hmuna chuan kai an la om lo we an ti ne ya chuwanga alo thlamwana lawin thlada ngot po kha afin thlak ber lowa kan the chen chen a chu kan film khura poimo ni chuan he virus HMPV hi kan hriat tawang khan nau pang kan ti heta thlakua thlariat kan ti ho tan ngat phei chu no te kan tiang tan ngat phei kha chuanin kai a olsam view maya puitling lampang a in kum no pang lampang te khanin he virus si an kai olsam jok thlatani chuwang chuan aron lu chi miron lu chil ma tak taka kan film khur kha film khur turin kanin ngen lom loma engpo ni sela update tharte omani chuan karon da chhozel tura po ngai la engpo ni se film khurila thabar mai lovin kan thei chen chena ei in thleng pon ani ei le in tur kan ti te khatiang thleng khan lawin ring lo ka u chu anakina kan van nei puin tur ani le nge yang COVID-19 atang to a thil kan hriat to dana ti haril lo langa chu film khurnan le lawin ma khuanan toy te in karon da ve lokani